Voina chuan action fantasy horror film Legion ti kan clear ho don ani. Christmas thlenna ni ni chau toin zinga chuan wana tangin mi pa thi phungin aron tlalol maya Michael chuan a thomno te chu hlipin anunga chuan thla nei bok chimte lian tak mang chuan a thla chu zaita mia maile nati taka au chuakin alu chunga sara zam ngala chumi nuwa angonga chuan a zuiral ta ni bungruda khomna huna kalin aliam te chu en kolma sate te a chumi nuwa silai do khomna hun pan ne in manro sang sang te la khom bok police pani te chuan chenuma in kanglua chu panin chutatang chuan Michael chu lo chuak ta chu vele emergency call ron ringalin Michael chuan chu thom po chu siani ain tran cha thole hunna tamlo thu Michael chuan soin police pakhatin ron pan chuan atuk zal ne le a police pakhat jok chu in thak danglam tranin alu chu maktak mai chuan avir tawaka amit chu ron lianin aha te chu zoom tawak mai omaktak chuan Michael thu oilo thu chak chuakin Michael chuan ama thu chu azom thu soinuwa Michael ruala no pang thi tur thu soibok police chuan kap ngalin ma se Michael chuan lo bum le jela police ka tluk nuwa Michael chu tlan ngalin anom na chu thim zui ngal bok mi pano pang tak mai jeep chu jing taka thovin me cheno pang tak rai por Charlie chuan akawa thudunin Charlie chuan mang chidang nei le empty in jeep chu zota o tia changin Charlie chuan apa ngai to alu tuk lo turina shilbok ma se jeep chuan ama ngai to azok thu soin note pa ni lo wanga ngai to lo tur chuan fiam thu pa in Charlie chuan achang le tani note chuan thale loka chung ko thar nei tur thole noni tura alain pe lo tho Charlie chuan soin jipan note en kolpui han tum chuan ama ngai to lo turin Charlie chuan a shil le bok chumini chuan Bob jipapa chuan adainar hongin a TV fia thelo chu siama mi palukol Percy chuan lo fia mek bok me che thu oi lo tak Audrey chu jukebox machine bula dingin anu Sandra chuan ein cheidana lo soi sel mek bok Sandra pasal hawa te chuan a angri suningin anu ngai dan Audrey a shil nuwa Audrey chuan ne so takin ala chang le zui Kylie chuan motor nuam ti taka khalin kilometer somnga nuwa car service om thu amu a dainara din chu tumbok Charlie Raipor chunga mezia July chu mu in Christmas chibaya buk nuwa an pani chuan dainara lutin thoi lo tak Sandra chuan apasal kalsan tur chuan alo wauseka Kylie chuan bopa phone mandilin car siamna mun le an nga rei to tho hawat chuan alo soivi a Bob chuan jeep zongin an halo thokho lo mai note mutna khum Charlie ta na lo siam sakdei lo ni jeep chu chuakin Bob chuan a zui nuwa Charlie zui to lo tur chuan a chila mumang thalo tak Charlie ta na thil poi the a mu fo thin thu apa chu shilta a chuwang chuan Charlie ngai saka ngai tho soya apa chuan Charlie zui chu tha tilawa dinner chwa sana nun thar tran chu du puyani Bob chu dinner a letle in TV chuan signal a lo la mu chuang lo siam thatan tum chuan emergency broadcast signal chia manin Percy pon radio han check chuan angai te booking signal nei chuang lo emergency broadcast ri chu dinner a zong zong te chuan ngai tha in Bob office a Kyle chuan anu pui hlui a bethei tange nge a in channel le kha sign tura nak to ka local tur thu soin afa pa bia ka du thu soi nuwa lining kat zui ngala an call thatle pon signal about ta mak mai ni Peter derdep tak mai ron lutin aron nui lut sang maya Charlie chuan a order lak sakin Sandra chu bezui bok Charlie chuan ei turon pe in Peter chuan anote chanchin cho zot zuya apa chanchin le note en kolatum dan ti zotin ama a in kol thei tur tho Charlie in asoi nuwa note cho kanral tur tho Peter chuan a shil ta mia maile Charlie chu in sum shamin ma se Peter in chang taka asoi rik le nuwa chuan dinara zong zong te chuan a thu soi chon shita Peter chu en thapin Charlie chu chuak tamak bok Peter chuan lim taka ei tur chu in ei tur te chu thoin an lo bom noi bok ti chuan no te zong zong an kan tur thu soi le in Sandra chuan bia ka hantuma ma se Peter chuan lo shok le chipin Sandra po achidek mai le hawa te chuan biak tum le in ma se ngong chu lo se ta ship mai avun chu ase hek dwai ani Percy chuan frying pan thlo phein abyang chu khem ma se na ti haulo ti chuan Peter chu zuangin silinga te chuan awak ta zai mai le Bopa chuan silai manga kap zuin Peter chuan abeng le chipa jipan silai chu zuin ma se ni ro chuan kap ngam meulo Peter chuan ron pan ngalin chuata ke chu ron vir phei nok noka ti chuan Kailan silaya voi tam taka ka ship nuwa Peter chu the zui ta ni dinara zong zong te chuan hawa te chu boy pui ngalin
ani chuan thisen a lo nim hle a kai le Percy chuan hawa te chu kain achung te chu kai la kara an chuan nuwa hospital an pan pui tabok chum nuai ang tak mai chu ron langin ma se chung churan nung chi sang sang om khom an ni mi pa ti chuan Peter ruang chu pai sonin police car chu ron tlan tabok car chu dingin mai kala lo ni a bob chuan silai ka mai lo tumin kalson turin na shil zui bok bob chuan thil thleng te chu soizuin bob pathon tho chu enga ma angai lem lo khovela thil thleng me ka bob le athian te chu an thu lo le ti a hri chiang ani Michael chuan silai chu sakin bob chu tin tamia mai le Percy chu ronding chuakin an boy na chu soifel pui han tuma Michael chuan hri thiamin Peter ang chia mi tam tak anon thlen bat tur tho shil zui bok silai chu bob papeletin midang zongjong pop man ruwa peveka Charlie ro athak taka chelo turin a shil thung dinar lam chu pan vekin kongka chun kalmak bok zanun ron thlen chuan Michael chuan an mel mate be na tur mun rem changa chuan a ompuya ice cream truck chu ron tlanin chuta tang chuan mi pasang takle cher takaron chuak bok mi pate chu mu vele akele kotte chu ron fanin aron bok wak phei ta hriau hriau meile anni chu be ngalin anni chuan athi man kap zui bok kar dang te chu ron tlan bil zelin akhal tu te chon ron chuaka dinar lam chon pan vek bok Michael chuan kap tura thu pein an ka tum te chu mishing an ni lo tho shil bok anjinga pakhat chuan tukver ti chiain hawa te chu potsona Sandra Audrey le Charlie chuan pui ngalin pakhat chuan Charlie chu ron pot bok ala hlim em zui chu vele Michael chuan aban ron zai sakin tukver tanga ka zui nuwa mel ma te chun hung tol zui ta a Michael chuan Sandra chi ai tak chu banin hawa te thi tho shil nuwa Charlie omdan wang chuan pui ti le a film khurtur chuan a shil non le a anni chu ha damin thil omdan chu Michael nan zo chianga pathian thin rim thole khovela mishing in tlan siak na ti top tura tho pek tho Michael chuan soin lobby tu te chu vantir ko te long ani tho soibok ma se athu soi chu oi saklavin vantir ko te chu tiangan che tan ring mol lo ani bo pa chuan a thil sha dan te chu zot fia lein angel te zinga mi ani chin tho Michael chuan a soya bob chuan ron ti buain thil thleng zong chu dik lo thole pathian rin lo tho chak chuak ta mi mai Michael chuan bo pangai to na te mishing nge rin lo tho po pathian in a shat bek tho soya athil tumber chu Charlie le anote ven himni in mishing dam kho chwa na na anote chu poimo wangani an ngai dan chu nga ma ngai lo thote miswal te mishing te chu thivek tura an do thole abi ka note chu an tin zon thu Michael chuan a soibok jip chuan Michael chu biain alo chwa na bula zota a pathian sipai te zinga general ani tho Michael chuan soin pathian in tho pek chu lo dalani pathian in mishing te arin na anei zo to lawa mase ni ro ala beidong mai lo engte arin na la nei thenge ni ti je pachuan zotin khovel hi thimin khato ma se engla de ve ala mu tho Michael chuan soya vanrama ahun man laya thope ka zom lo lai ti chu hri chuakin mishing te chuan an ma ni buaina an cho chwa tho Gabriela chuan Michael a shila mishing te ven him chu angel te ti turani tho Michael chuan soin thope kan zom tur tho Gabriela chuan a soithung athin lung taka adik tho Michael chuan shain achan chu pathian mangai na ne na athin lung chu siamani ma se tai to tho Gabriela chuan shilin angel dang te chu mishing ti chetura athon chwa to wangani ti chuan angel te thlok chuak lai chu muzui bok thom rimak tak tak shain Sandra chu hara dinar hnunglama kalin hawa ta au thom lo ni hawa ta an kheng bet lai chu muin ataksa chu khoihli na bom veka tranpuina delina au na salhe bok Kylie le Audrey chuan dang zo lovin Sandra chu tlan chuak ta hawa te chu vanhain ani chu lo kanga ataksa tang chuan acid aron chik chuak cheu bok Percy chuan Sandra chu va potson batin dinara roi le nuwa chuata chuan a bok thlopa anung chu kang hle hle mai Sandra chu chera akut phar sak chunga thutirin Audrey nei tur baratum lai chuan thil thleng engkima chuan Audrey mo zui bok rilote nuwa Audrey chuan radio onin chanchin taran ngai changa radio a chuan ladam khochwak ten thei to pa an be le thurun puangin mase Michael chuan chu mun chu chwa sana phal saklawa achan chu Charlie na tor thei don wangani Charlie le jipa chuin biain note nei chep to thosoya doctor chuan ing tik lai po amu thei to don lo wangin doctor chuan note chu chhar sak thei to don lo bokani atopa note le ma chia bang to in chu chuan note chu huat tir bok lai churun eng le in dinar lam chu ron pan le ta gas ron thon an tumani mel Kylie le Audrey chuan ka tumin mase pa fan lo ni miswal rwal te po ronin lan ngalin note cho pa lakata chu sakan tumani Kylie chu zuang thangalin anni chu kap zuya no pang chu pomina trap chiam bok bo pa chuan
kong dan na chula sonin chanpui chu du lo silai nen Michael chuan tinin athil te chhun zomani chuan ka vota a pona no te chu ramhwai ang tho lo ni in kaili ngonga chuan se zui ta bok Audrey chuan chanpui tu ma se silai mo leng na sa chuai bok si Michael a che tak lo wang chuan Charlie chu che chwa tum ta ma se Charlie chu tinat phalovin Audrey chu chan chwa tum be ta ni Michael chu chhuakin mel ma te chon be zungzunga gas pam na mang chuan a phu ta mi mai le Audrey chu shwa in dinara chuan a let puya bom chu puak zui bok Charlie in tuila kan tum chuan no pang dinara chuan muin ani chuan chemte ne na lo pana ma se Charlie chu lo in dangin chemte thlau nu a ku chu bung ta noi mai no pang chu tlo sonin light po thim zui ta bok no pang chuan bo palo ban le thutin ani chuan a pot son wata jip chuan a kap hlum zui ta a chu vele Charlie chu buai trenin naw ve tan ta chu vele wana tanga thom ring tak lo chuakin jip le bob chuan in chunga tanga ramhwai ho an ma ni do tu te chon han mu a Charlie chuan theitop choin a topa no te chu lo piang ta Audrey chuan no te chu Sandra mu in ma se Sandra chuan chwa ruk dan lo dap rumek pok Charlie chuan an him to em ti zo tin Michael chuan ai ti na changa ma se no te chuan anun man na hun a nei tur thua soya ramhoi ti chuan no te trap thom shain an ni po chon trap zui ve a chu vele thom ring tak ron rizuin wana tang chuan thil nung thane an lo thlok chuk na samai pathianin na thok zo tora Gabriela ron tir tur tho Michael chuan soin Michael an thua lo zom lo chu no pang pian tir lo tur chu ni ti je pa chuan a shi chuak bok Charlie in chu thu chu soi fia le in no pang pian tir lo tura thu pe ka ni tho Michael chuan a soi chwa nuwa no te chu piang mia lo tura ni tho soi bok an ma hun zia lo ka ni to lawa pathian thil tum chu thla ka ni ta Charlie chuan Audrey ko ta no te chu lain ma se Sandra chuan lo chu sakwata ramhoi te nan kalsan na no te chu an hne na pe ka tumani Gabriela chu lo nain thom po chu ring zwal ta deu dawa kongka chu ronengin Michael chuan Sandra chu kap zui bok no te chu jipan lo dongin ma se Gabriela ne na in ma chonta Gabriela chuan mais manga hlapin ma se jipai ro atol sonwat bopan han ka zui la in Gabriela ro athlamangin aloin da zel bok bopa pum chu zain jipan alo pui tur chu Michael chuan alo danga Charlie chu veng him turina thil zokani Michael Audrey le Charlie chu police kara lu ruk tumin ramhoi ti chu re chapin kong an lo kyan bok Gabriela chuan Michael chu pathian fa pathu oi lo tia kawin Gabriela pathian thu oi lo zia Michael chuan a soilet be thung Michael thlanei lo wa mu chuan makti takin thu oi lo chu sheman ni tur tho Gabriela chuan a soile a achunga chu tiang thel chu no te pian to wang chuan a poimo lo zia Michael chuan soin in remna handil chuan a theilo thod Gabriela chuan a soya ti chuan an pania in swal tumin jipai ro in humna na tan son thung Michael chuan silai mangin Gabriela chu a kap zuya amai ro chu lo in dang ne hle mai a thlamanga Michael chu hliamin ma se Michael na bo be nuwa ameis mangin Michael chu vole tapop mai chuata tluin mitui tla chungin a unau pa thi chu Gabriela na thliringa Michael chu ral zui ta ni jipan motora khalai chuan abana thil lo zam chu muin Michael an athil ti tora shil te sia a Gabriela chuan bopat lanung chu muin lighter mang chuan room chu halatu malo ni chu vele Gabriela chu thlok sonin dinner le apona ramhoi zolte chu an kang ta vek bok Audrey Charlie le jip chuan an him toy monti lai chuan an ma Gabriela ronin lan le in an kar chu be nuwa no te chu chu sakatuma ma se Audrey chuan rekin break rap tur chuan jipa shil zui bok chu vele Audrey le Gabriela chu karatanga sot chwakin kar chu ain so ta rup bok no te le Charlie chu dam khu chwakin jip chuan tlanga shwaya Gabriela chu ronin lan le in Charlie chu ron beile ta chu vele jipan ron beile tin khama chuan an tladun ta bok ma se Michael an jip chu ron chanin Gabrielan athil mu chu oi theimol lo engkim siam tu thu oi lo wangle nun na pa ngai ron nei le chu makati ni Michael chu chakle zwalin achan chu pathian mamo tak Michael na pek wangani Gabrielan tina than tum chuan Michael chu ne theime ulo Gabriela nun na chu zwa sakina kal santa a jipane na veng him tu dik takani thu shilin kanin muleng emtia jipana zo chuan arin na wongreng turin Michael chuan shil thung jiple Charlie chuan atopa annun khochwa na turmun panin andam khochwa nan ngil nei na te rem na te chu vun nun puyan tum tatlatani khati zong kha he movie kan thlir ho tur chu ni e